Awle ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. An next story kha chapter 11 kan ngaihthlak hun a lo ni leh ta. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi nutei tuah zo chhak chhuak a ni. Chhiarin ngaithlang ule. Mutthilh ka tum a ka thei tlat lo. Ka tui inte hal huam huamin ka hria. Tui in tura ka kal chuan Tikosa chu kawi sawi fe hian a mutna ngaiah chuan a lo la mu reng a. Ruah a sur avangin khua chu vawt deuh suk a. A coat chuan a lo inkhuh ve tawh bawk. Ka tum reng vang ni hauh loin tui taka Tikosa muhil chu ka en vang vang a. Tui taka mu thei bik chu awm ka ti hial zawk. Ani aia mutna nuam fe ah ka mu a. Kei ve thung chu mutthilh chu sawi loh. Pangkham zetin ka mu thung a ni si a. Nina, a tir khan min pek mai tur alawm. Tipah chuan puan sin tir tura ka kun chu ka kawngah manin a lamah min pawt hnai a. Ṭe ṭhat chungin a awmah ka bei thlap a ni zawk. I muhil emaw ka tia? Ka tih lai chuan min kuah nghet tulh tulh a. Sofa te zetah chuan a tawlh rem pah a. A chungah ka bawk reng tawh zawk. Ka lungphu rang ta zawih zawih chu ka thunun thei a ni hauh lo nain hre lo se ka duh tak zet a ni. Muhil bik hauh lo, engtin nge ka mut theih bik teh lul ang? A rawn ti a, mut theih bik lo thu chu zep nei hauh loin tlang takin a sawi ve mai a. A lungphu leh ka lungphu chu inthum rawn tluk tluk ni mai hian ka hria. Ka chala rawn fawp zauh a. Kum thum hnuah pawh nina kan inhip tawnna hi la ngai reng a ni. Tih an awm lawk teh ang rei lo te chhung chu a rawn tih chuan ka tal laih laih a. Rem lo zetin a sirah min mut tir a, min kuahna kut chu thlah zal ve nghal nain ka tlak loh nana kut lian zet chuan a dal run thung. Puan lo sin tir che ka tum mai a ni, khua vat si a. Ka ti a, a ban lian zet kham chu ka tih than fo tawh a ni a. Rem lo zetin kham mai la, khang lai hun kha ka ngaihtuah chhuak lo thei lo a ni. Ka tih hun lai khan lukham kha ka kham ngai reng reng lo tih tun hnuah hian ka hre chhuak ve chauh a ni. Ka hria lawm, kal tawh rawh le. A nih loh chuan min huatna tur dang ka tih leh ngai dawn tih ka hre tlat a ni. Chuvang chuan i khumah let leh rawh le. A rawn tih chuan rang takin ka tho a, ani pawh rawn tho ve nghal a. Zo zetin mi rawn pawm nghal nalh a. Nina, ka thil tih chak ka ti mai a ni. Tuna min huatna bak hi a dang tih belh ka tum miah lo a nia. Tipah chuan room kawngkhar chu ke lehlamin a tlawh hawng a. Ka khumah chuan dam thlapin min mut tir riai riai a. Tui takin mung che. Dawrah leh naupang te enkawlin i buai hle si a, tipa pawn min sin tir thlap hnuah ka hmai hnaih takin a rawn kun hniam leh a, ka mit leh mit inkar a rawn fawp a, ka mit ko ve ve a fawp zawm zat a. Tikos, mutna nuam lo zeta mut ai chuan hotel hnai te a awm a, tah chuan kal zawk rawh. Ka lo ti a rei lo te mut nan pawh a mutna chu hrehawm dawn hian ka hre em a ni. Bakah kum thum chhung zet duat taka enkawl ka ni tawh lo a, Ticos-a min duatna chuan amah min ngaihtuah tir a ni mahna. Kha kha, i hmangaih hmuh zawm dawn nia. Ka fate bula awm lo tur hian min tir bo sung che. A rawn ti a engvangin nge pawn sin tir tura ka kal reng reng ni. He mihring hian hrehawm taka mut a duh nih chuan mu mai mai ang hmiang. Tunah tak hi chuan Ticos-a chungah ka thin a rim hauh lo. Keimah leh keimah ka inhua a ni. A bula ka awm a ka lungphu rang ta zawih zawih thin te, ai kaih ang maia ka awm leh thin te, hrehawm taka mu tur ngaihtuah vanga ka lo mu thei lo ve ringawt te chu ka inhaw hluah hluah a ni. Room a chhuahsan dawn a ti Kawsan min ti el nana a nui ri ngeiawm zet te chu hre lo turin ka beng ka hup a, keimah leh keimah nep inti takin ka khumah chuan ka thu a. Mi rawn pan dawn hauh lo tih hre chungin kawngkhar te chu ka kalh ve tak nain keiin ka va pan te nih ngawt loh chuan ani kha chuan mi rawn pan ngai hauh lo vang. Ka mutthilh leh thil loh pawh ka hre lo. Ka muhil ve sek mai thei. Mah zetah ka dan pangaiin ka tho a. Naupang mutna ka kal chuan Tikosa chu eng dul raih hnuaiah chuan a lo thu leh run tawh a. A awm ka beisei loh em avangin ka phu nasa kher leh nghal. Kei ang bawkin i mut tam ka ring lo hle mai. A rawn ti a mutkawr nen chauh ka hmachhawn a ni tih ka inhriat meuh chuan ngun takin min lo en reng tawh a. A kawr ban chu kiu thlengin a thlep chho a. A kawr hma kilh inhawng huau atang te chuan a awm bawr sek phiar fat chu lang dat dat bawk. I la mu turah ka ngai a. Ka mutkawr hak chuan ka awm ti nuam lo hle mahse inthlak tura let leh chu ka tlawm la tlat a. Naupangte chu tih harh hlau zetin an biang a khawih ve ve a. Tikawsa huh hang na zet chu haider harsa ka ti lam mah mah a ni. Tak zet chuan ka taksa chan ve deuh chauh lenna tun thleng hian ka muti beisei thei a maw? A tha tho e. Nang pawh keimah vanga tho hmai ni tih ka hre mai e. Tipah chuan ka hnung lam atangin ka kawng a rawn dawm a. Ka darah khabe rawn nghat zawm zat bawk. Tun ang hunah hian ka dam anih chuan ka tho ziah thin. Ka ti chhuak halh a. A rim thar sur inbual zo hlim tih hriat ngawih ngawih chuan ka dang a ti ro zo a. Tuna kan awm dan tak phei hi chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah zawm duh hauh lo vang. Nupa inhmangaih tak ang mai kan ni lawm. Ka khumah leh mi tho har thei hle si a. Ka hna kal dawn pawhin min thlah liam loh chang i ngah kha a ni na. Mahni chauh a mut chu ngai a neih harsa i ti ve tho ang. Tipah chuan ka kawngah dam thlapin a rawn fawp a. A awm dan leh kan boruak chuan min hneh vang nge ka mur chuai chuai thei hial a ni. Khang lai te kha chuan nu dinhmunah ka ding hleinem. Tunah chuan engkim a danglam tawh. Kha hmeichhia engmah ngaihtuah nei lo kha ka ni tawh lo. Tunah chuan phirte nu ka ni tawh a, anni hian ka engkim an ti danglam vek a ni, ka lo ti a. Ni e, ka zin chhung khan engkim a lo danglam a ni. Nasa takin i lo inthlak a, min do let tur khawpin naupang pahnih vang hian i lo huaisen tawh bawk a. Mahse Nina, Nina kha ila ni reng. Ka zinna ka lo hruai ve lo che kha pawi ngawt mai. Tipah chuan ka beng kawm a rawn fawp nawk nawk a. Tikawsa aw rilruiah chuan keimah min ngaihtuahna leh pawi tihna lang chhuak tlat a. Bakah zin ang maiin a la insawi a. Tuna rawn haw chauh angin a inngai hmiah bawk. Thawk lak hal pahin a lamah min pawt hnai sauh a. Ka dul thep zai tawh chu chul hauh hauh bawk. Min hruai turin ka ngen che a nih kha. Mahse nang chuan min ngaithla duh loin ka kal ve rem lo thu i sawi a nih kha. Ka tih lai chuan ka hmui sir lamah chuan a rawn fawp leh zauh a. A lam hawi tura min kawih her chuan kan awm dan chu tha lo a ni tih ka hre chhuak chiah a ni. Lo hruai che la chuan nina kum thum chhung zet min bihruk san hauh lo ang. Ka fate hin pian laiin ka awm bawk ang tih ka hria lawm. A rawn tih chuan ka tawlh hnung hrat a. Naupang ho then bawm chuan min dal avangin ka kut ka phar kak deuh ha a. Khang hun kha liam tir mai mai teh ang Tikos. Awmze awm tawh hauh lo tur suang tuah leh khang hun a chen te kha ka bansan na rei tawh lutuk tlat a ni. Ka lo ti a, engvangin nge a hnenah hian ka awm teh lul ang? Kan inkarah hian sawifiah thiam phak rual loin thil a tam tawh lutuk a ni. Liam tur chuan ka duh a, mahse khang hun kha sawi lo thei a ni thin lo. I duh ang chiah chuan liam tir chu ka duh ve lawm. A rawn ti a, engmah thleng lo ang mai a awm chu ka thei angem ka hre lo. Khang hun liam tawh khan natna tam tak a keng tel a, tun thleng hian chu natna chu ka la pai a nih hi. Naupang te hi ka kal hma hian ka hmu ziah a, ka ti a ka aw bah nak chu duh lo hle mah ila. Tun hma ang bawk khan Tikos a rim tui lutuk chu tawrh har ka la ti tho a. A hnen atangin kalsawn dan mawlh ka zawng a, mahse ka taksa hian hlat taka awm chu duh der si lo. Nina, zingni pawla chhuah loh hi i mu tam lo tih hriat ngawih ngawih bawk. Tun ang hunah khawi ange ka li tum reng reng a. A rawn ti a, mitmeng uk kharh chu lungawi chiah lo avangin a tak zual sauh a. Ka lak atang hian tlan chhuah nel a zawng reng a ni. Chu chu nihna i danglam lohna pakhat a ni. Danglam viau tawh mah la, danglam ve hauh lo erawh a la awm tho. Chu chuan a ti hlau che a, i doctor atan khan rinawm lo i hlau pawh ni mahna. A rawn tih chuan a sawi awmzia hre lo zetin ka meng phawk hra a. Kan inhip tawnna chak tak hian hmangaihna tuipuiah a hnuh luh leh chei hlau a. Zing atangin tlanchhiat dan mali zawng a, a nih loh pawhin min hnawh bo dan mali ngaihtuah a ni, a rawn ti a. Tikos hian engkim ka awm dan atang hian a hre thei vek a maw ka ti hial tawh. A lakah hian ka invenna zawng zawng hi chhe vek ang tih ka hlau a ni. Chu zawng thleng lo tur a ni vangin ka hlau nek lo ve. Ka dan pangaiin market ah ka kal a ngaih vang a ni zawk. Ni dang aiin ka tlai daih tawh zawk leh nghal. Ka ti a ka lo tih than fo tawh angin ka sana ka en ve zauh a. Nur nang chungin a dar pharh lai zet chu ti sang ak a. Ani chu ka lo hre hauh hleinem. Kha thawmhnaw pan zet nen kha chuan i kal lo hram ka beisei e. A rawn ti a ka kawr pan zet chhanah chuan ka hnute hmur kawh lah chu a lo en reng a ni tih ka hre chiah a. Za vangin ka hmai a sen ṭawn ṭawn ta ve ang. Ka inthlak ang a, damdawi ka ei zet hnuah ka kal chauh ang, ka lo ti a. Eng damdawi nge? A rawn ti hu a. Tinge maw Tikosa bula ka awm hian ka awm dan hi danglam tlat thin le? Ho te te ah ka thin a rim a, ka taksa tang teuh vang te chuan ka thaw tha ngam lo bawk. Chu mai a ni lo. Ka thinrimna pawh rei lo te a reh a, tawng dan chin tawk hre loin ka tawng sual leh thin. Naupang te nu ka nih hi mawle, fa pahnih nei nu chuan chak a mamawh alawm, tiin ka chhang a, zawhna min zawh belh ka hlauh em avangin ka room lamah ka kal nghal a. Tikosa chuan engmah min zawh chhunzawm tawh lo chu ka lawm tak zet a ni. I car kha i duh si lova engin nge kal tak ang? A rawn ti leh a, Tinge engmah hi ka hriat rei thei lo em em le? Car ka nei tawh miah lo tih te chu ngaihtuah thlen ve awm hi nia. Tifuh in ti takin Tikosa chu ka hmaah inkuangkuah utin a ding a. A hmel hahdam zetah chuan min elsenna engmah lang tel miah lo. Eli kha kal em ang chu maw? Ka hriat tawk lek a ti chungin ka phone phawrh mai ka tum a, ka phone pawh ka hmu zo miah lo. Zel chuan a, Eli car pawh ka chawlhna in ai dah daih alawm. Ti pah chuan a car chahbi chu a lu chungah tuai vir vel a, ngeiawm hian a. Darsan ukin thutnaah chuan a thu a, chunglam melhin engthawl awm fahranin a lu bu nghat nghat leh ta nghal. I duh chuan ka hruai thei che a, mahse i duh chiah ka ring bawk si lo. Nikhat hahdamna hun i nei dawn tihna a ni mai a, a rawn ti a, a hnenah khawngaih dil tura min beisei a nih chuan ka dilin pangpar chu ka la hauh lo vang. Nang lo pawh min hruai thei thun tam alawm, nikhat chauh inhawn loh pawh ka tan chuan a pawi lutuk. Ka ti a pawisa tam tak a nei a. A tan chuan ni khat lek hahdam chu pawi ve pha hauh lo vang. Ka tan erawh channa nasa tak a ni thung. Kar khalh turin i la rin tlak chiah lo. Nangmah hruai turin min ti thei reng alawm. Naupang kalsan hreh viau mai la. A rawn ti a naupang ho chu kalsan a hreh tak tak pawhin a lang chuang lo. Rawn kal hnaiin ka ban a rawn vuan a, kawngkhar lam min panpui chu ni nghal der a. Lulul nu, min ngen hun ka nghak kher lo mai ang, mahse min la ngen dawn khawp. A rawn ti a dawr kawtah chuan a car min pek kha lo ding tawh miah lo. Motor te pick up tiat vel bungraw phurhna seat double ang chi hi lo ding vang a. I bungraw phurh nan chuan hei hi a tangkai zawk ngei ang. Car thar i neih hma loh chu i haw dawn nia. A rawn ti a Tikosa chu a thil phal thin reng a. Kan inneih lai zawng zawng pawh khan thil pek hlu tak tak min pe fo thin reng a ni. I thil phal mah mah lo maw? Ka duh chuan ka lei ve mai ang. Ka ti bak hlar a. Ani erawhin ka thusawi chu engah mah ngai hauh lo. Truck chu hawngin a chuang vung a, thu lut ve turin min mitmei zauh zauh bawk. Nina lo chuang mai mai teh. Kei pawh hian truck khalh hi ka la thiam chiang bik miah lo ania, a nuam dangdai teh sin. Ti pah chuan rawn chhuk thla lehin passenger seat chu kawngkhar min hawn sak a, ka luh vat loh chuan min pawm lu tum thu sawi chiang bang bawk. Boruak thianghlim dawng tura inkhalh chhuah hrim hrim pawh a nuam dawn a nih hi, tuipui kam boruak ang chiah lawm mawle. Ti pah chuan hma lam chu ngun takin a en a, lungawi hmel fe hian a hla play chu zaipui rut rut bawk. Mu tha lo hmel puiin meng phak chap mahse a awm dan erawh ka hriat thin Tikosa ai khan a zangkhai a, a bula awm pawh nuam zawk. Pangpar ka lak khawm zawng zawng chu Aman motor ah a lo dah lut zel a, in lampang kan pana kan let leh meuh chuan ka taksa tang tul te chu ka thlah dul ve thei tawh a, hahdam takin a bul chetah ka thu thei bawk. Tikawt chu ka melh zawk a, kal lampanga a phur ang leh pangpar lo thlen lai vela phur taka min puitu. Ticos-a kha hmuh tur a awm leh tawh miah lo. A motor khalh lai chiah chu ngaihtuah emaw tih mai tur a ni. Ti hian nitin zing taka i kal ziah maw? Tiang ti lo hian ka inei awm thei reng asin. Ul hakin a rawn ti chhuak a. Chhan ngaiah pawh ka dah tawh lo. Kan inkar boruak ti chhe turin engmah ka sawi peih tawh lo a ni zawk. Naupang hmu turin ka lo let leh ang. Ti pah chuan rang zetin a chhuk a. A car lam panin chak takin a kal nghal a. A car dahna ka thlen ve chuan a car chu tawlhsawn hman tawh zawk. Min hmu vangin a ding dat a. Rose leh Andy te kha enkawl zawk rawh. Hnathawk tur chu midang ka rawn tir ang. A rawn ti a car ri vung vung bak hnutchhiah nei hauh loin a tlan liam a. A tul chaih lo, ka duh tawk hnathawk ka nei. Ka lo ti let a. Ka chhan letna te kha chu hriat pawh hre tawh kher lo vang. A tanpuina tel lo hian hei leh chen ka kal tawh. Tunah a tanpuina ka mamawh thut tawh lo reng reng. Duh lo teh mah ila Ticos-a chuan midang pahnih rawn tir a. Let tir leh ka tum ngial pawhin an puina tih miau avangin an let duh der si lo. Order-na hmunah pakhatin Eli zui a, pakhatin min pui bawk. An awm avangin hna tam tak ka thawk thei tih erawh ka inhre chiang khawp. A sawi ang chiin Ticos-a chu rawn let leh ngei a. Mahse a rawn tlai em avangin a rawn let tawh dawn lo emaw ka ti hman hial a. Naupang lawm zawng tam tak a rawn hawn a. Rose leh Andy mut chhuak pawhin hlim zetin an toys thar chun khalh a. Naupang infiam chu hmuhnawm ti takin a en dauh dauh a. Ka rin phak bakin naupang te hian ka thinlungah hmun an luh a. Mah taka rawn let ka duh a. Mahse ka thei tlat lo a ni. An mut chhuah tawh ka chang chauh si a. A rawn ti a min bia pawh ni loin amah lema inbia ang mah mah zawk. Naupang te hian nun an ti hlim asin. A chang chuan an mahni leh an mahni insual chang a awm a. Indaih lo an a duhin an lo pian ve hma khan engtin nge ka lo awm tih ka ngaihtuah fo thin. Ka lo ti a naupang chanchin sawi chu ka chawtui ber a ni thin reng a. Khang zawng zawng kha. Hmuh a hriat ve ka chak dan tur chu i ngaihtuah thiam mai ang chu Nina. Hmuh ve a hriat vek ka duh sin. A tih lai chuan Rose-i chuan a pa chu rawn pan a. A pa awm nghengin tui takin a muhil zui mai thei a. Rose-i chu kuah hlu hlu a. A tisa thak nghawngah chuan a kut teh reuh te chuan a pawt tang leh ta nghal. Sofa ah chuan nuam lo zeta a mut duh ka rin tawh loh nen. A rawn riah tum chuan nuam tih hmel zetin a mu ziah a. Mahse a reng tur chuan tu tan mah peih awm kher lo vang. A chawlh hahdamna ah nuam taka mut theihna a nei reng a. Chumi hmuna riah dawn pawhin naupangte mut hnu fe a kal chauh thin. A rawn riah loh pawhin zing hma takah kan inah hmuh tur a awm a. Pangpar la tura ka kalin min hruai hman ziah a. Ka hnial in awmzia nei ngai lo. A chhan chu a duh chiah kal tlangpui thin a nih vang a ni. Chuti chung pawh chuan Ticos a awm ve chu ngaiah ka nei thei chuang hlek lo. A awm loh chuan ka faten kan inah chuan an zawng tawh a. An pa chuan rei lo te chhungin an nunah bu nghet tak a khuar a, an mamawh zia lang chiang tak zet a ni. Hahdam taka bula awm te chu nuam ka ti ve reng a. Naupang chuanna tur bik atana siamtir car chhung min hmuh tir phei chuan Ticos hmangaihna nei miah lo a ka ngaih khan a fate chu hmangaih miah lo mahse a ngainain a duh ve tak zet tih ka hmu ni. An tan an chuanna tur bik liau liau a car hnung seat chu siamtir tlat a ni. He hmunah hian maw? Kan model hlawhchham let der chuan pangpar hmanga e lo zun tak ni. Hawi sang vain hmeichhe pakhat a rawn lut a. Lukhum parh hlai zetin a hmai chanve rawn khuh mah se, a aw phawi leh a hawi herah chuan tunge ka hai mawlh lo. Model hlawhtling inti zet tan chuan rawn luh lo a him a nih chu. Tipah chuan ka pangpar khawi lai chu ka dah rawk rawk a. Susan hmachhawn tur chuan a hma takah ka ding nghal chat bawk. Ani angin model zin kawngah ka hlawhtling lo a ni maithei. Mahse ka eizawnna erawh ka lawm tawk a ni. Ticos-a naupang thu ruk rawn hmu turin ka lo kal a, a nu erawh hmuh ka tum hran lo. He hmun hi ka rawn en ve satliah mai mai a ni. Tipah chuan a hmui a ti pawrh tar a. Min hmusit ngam tur a ni lo reng reng. Ka pasal hlui hmei ve mai kha a nia. Ka fate hi nanga hmuh ve ka phal hauh lo mai. I rilru chhe tak kha inkaichhawn thei a nih hlauh takin. Ka ti a dawra min pui tura Ticos-a rawn tirh te chuan min en thap a. Eli pawhin ngaihdan pel tih hriat lutuk chuan. Chu nu chu melh rum nasa mai. Nizan khan Tikosa nen kan sawi dun a, naupang chungchang hriat ve loh ka phal miah lo. A rawn tih chuan ka khawng lah a. Tikos chu an hmunpui lam Madrid ah let a, a kar tawn reng a ni zawk. A fate awm nan i vangin tlai tawh takah pawh a rawn let hram hram a. Nizan erawh a buai em avangin a rawn let thei lo tih rawn sawi thlap bawk. Eng pawh lo sawi ula ka ngaihven lo ve, ka lo ti ve ngat a. I ngaihven khawp ang, fa a nei tih a pawng chhuak dawn a, i aiawhin hmangaih takin ka pawm dawn a nih hmel e, ti pah chuan a hawi sang leh vah tawh a. Ka fa te hi maw? Nang hian i pawm ang maw? Ti pah chuan chau takin a hmaah chuan kawng dawmin ka ding a. Ka pasal fate chu ka faten ni mai ang chu. Duh lo teh mai la ka faten ni dawn tho a, tuipui kam inah khan an awmna tur kan peih fel vek tawh. Ti pah chuan a phone chu phawrhin thlalak thahnem tak a hmet chhuak zut zut a. Chanchinbu mite hmaah fa kan nei tawh tih hi kan puang chhuak vat ang. Nina khawngaihthlak, engkim i chan dawn a nih hi, a rawn ti leh a. Nang hian min rawn sawi thaih mai mai a ni, ka lo tih chuan. Tikos chu zawt la, i hriat tura a duh chin chu hrilh thei ang che. Tunah hian a fa ka pai ve mek lo ang tih sawi theih loh. Nizan zan khua pawh khan ka bulah awm tih ka sawi leh law law nge? Nupa in ni ngai lova, ka tan nei a thiang a ni. A rawn ti leh a. Nizan zan khua an chet tlat dan sawi dawt lo mah se, Tikos leh Susan chu an awm dun ngei a ni tih internet ah hmuh tur a tam mai. Susan tuipui kam ina kal lai thlengin thlalak pho chhuah tur an nei tlat a ni. Internet atang leh Susan phone atanga Naupang awmna tur tikawsa siam zawng zawng te ka hmuh chuan ka khur lo chauh a. Hei ka chiang em em a ni. Naupang ka chan thei lo tih ka chian ang bawkin tikaws chu ka la hmangaih reng a ni tih hi. Ka huatna aiin ka hmangaihna chu letin a tam zawk daih a lo ni. Naupang ho mipui hma pho chhuan nih hunah chuan tikaws an phal lo hle mahse rawn tel ve la ka duh. Anmahni lo enkawl tui ni sia. A rawn tih a khawvel a zah thei lohna zawng zawng hi nei vek emaw ka ti hial a ni. Nunna nei mihring an ni. Duh duh a pho chu a chawi kual vel tur an ni lo. Mihring hlutna hi hrethiam ve turin i chhungte la chan ve lo aniang. Ka ti a chu mihring, mahni mihring pui hlutna chang pawh hre zo lo chu. Khawi a sawisa lo turin ka inthunun hle nain ka kut chu ka thunun thei tlat lo. Na takin ka nam pawp a. A pheikhawk sang zet bun chuan a dinna ti nghet tawk lo nge. A pai chan chan a. A tluk loh nan vawn tura hmu hlauh chu khawvelah pawi ka ti ber awm e. A thawmhnaw hak man to tak tur leh a sam vial nalh zet chhe vek khawp a nain tlu se ka duh tehlul nen. I kut hi chu i hmang thiam ve ngawt mai. Nu kut thlak ching tak lakah a fate chu ka chan chhuah ngei a ngai tih ka chiang ta tulh tulh mai. A rawn tih leh phei chuan thinrim avangin ka ha chang ka thial bap bap a. Ramhuai ai pawhin a hlauhawm zawk a ni. Ka fate tan chuan eng pawh ka ti ang. Nang fa pawh la nei ve lo hian nu awm dan tur chu min zirtir tum chai lo mai teh. I pumah khan naute tan chaw tha awm ka ring hrep lo ve. Naute pawh nangni ang rilru chhe zet hi chuan in pai puitling thei pawhin ka ring hrep lo. Ka lo ti a. Tunah hian tu pawhin rapthlak min lo ti se ka pawisa lo. Nu chuan a fate tan eng pawh huam asin. Ha leh hrehawm pawisa hauh loin kan fate tan kan thawk a, an duh hun hun a pho chhuah a, chawi kual theih fa ka nei reng reng lo ve. Ka thusawi kha i awi leh awi loah ka buai lo. Fa nei lo mai la enge pawi? Hrin loh fa ka nei dawn tho alawm. Phir an ni leh nghal Rose leh Andy. Rose erawh a hming atangin ka ngaina hauh lo. Mahse ngainat ka tum ang, ka ngainat theih nan tikawh sian hun min pe reng a. Tipah chuan intivei tak mitmeng chuan min melh a. Ka fate hi nang a rawn ngainat ka phut lo ve. Ka tih chuan a kut no nalh zet sei sen sal chu min ti el nan a beng thak thak a. A kawr mam tha zet chu pawtin a siam tha leh thuak thuak bawk. Phalna ka nei vek tawh nihna khawngaihthlak. Ka thusawi zawng zawng kha dik a ni tih fiahna tur i duh leng chu. Tipah chuan min rawn pan hnai leh a. Ka lo nem sawn leh dawr a. Kut thawh zui lo turin Eli chuan min lo dang hlauh lo se zawng. A hmai hmuh tlak tawh lo khawpin ka siam ngei ang. Kawlh sen tak kha ila ni reng. Finfiahna pek chauh a awi duh nihna kha ila ni reng bawk. I duh chuan Tikosa chu zawt la, helamah a awm leh tawh, a office a i hmu thei ang. Tukin khan kan lo thleng chiah a ni. Tipah chuan hawi sang vain a chhuak a. A kal zawnga a mawng bawr nalh zet sawi laih laih chu mipa mai pawh ni lo. Hmeichhia zawng zawng deuh thawiin nalh an ti ngei ang. Mahse kei chuan nalh tihna pakhat mah ka nei lo. A pian nalh zet chu eng atan mah ka ti hek lo. Ka nun tibuaitu mai a ni. Miss Hayes, engtinge kan tih dawn? Mister Nekho chuan Andy leh Rose hi a la dawn a maw? Enge awmzia? Eli chuan hrethiam chiah lo hian a rawn ti chhuak nawk nawk a. Keimah ngei pawh hian kha thu kha ka awih thei lo zawk a ni. Khawiah mah ka fate in kalsawn dawn reng reng lo. Ka tel ve lohna khawvelah ka chen tir hauh lo ang. Ka lo ti a zing atanga ka thawh fuh loh sa nen. Ka tawt up up ni mai hian ka hria. Kan dawr chhungah chuan ka leng hlawl lo. Boruak tla chhamin ka thi mai dawnin ka hria a ni. Kha thu kha tak tak pawh ni lo mai thei asin, a rawn sawi ve mai mai pawh ni thei tho a. Eli-in a rawn tih leh chuan pawn boruak vawt deuh sung sung tawh chu ka hip lut kawk kawk a. Kha nu khan dawt hlawm tawp chu sawi lo. Tikos chuan naupang ho chenna turin in leh vel pawh siam tir a. Enge ka tih ang pawh ka ngaihtuah thiam lo, ka buai vek a ni. Dawt ngal ngat sawi tur chuan a nun rawng em em bik lo vang. Khang thu te kha dik a ni tih nem nghehna turin hmun hrang hrangah hmuh tur a awm tlat a ni. Boruak chu ka thaw lut leh kawk kawk a. Haes, dik lo a awm em ni? Ti pahin Samuela chuan min rawn dawm lo se chuan ka tlu ngei ang. Vawn tur ka melh ruai a, Eli chu ka vuan phak chiah si lo. Mi rawn dawmtu Samuela chu engtik lai rawn thleng nge ka hre hauh lo. Engmah hi dik a awm lo, Eli i car ka lo hawh lawk dawn em ni? Tu emaw hmuh ka ngai a ni? Tipah chuan thei leh thei lo chuan ka ding ngil thei hram hram a. He ka luna hian ka mit leh ka khawmhuh te. Ka ngaihtuahna thlengin a ti tawi vek thin hi ka van haw tak em. I tha miah lo, nang hi enkawl i ngai tawh tak zet a ni. Samuela chuan a rawn ti leh a. Ni e ka tha mawlh lo. Tunu nge tun ang hunah hian tha teh lul ang. Fate chan mai tur neih lai rengin tu hmeichhia pawh fa nei tawh chu an that ka ring hauh lo. Kei chu ka ngaihtuah awm lo, khawpui chhungah ka kal a ngai. Ka fate ka chan thut thei asin Samuel. Engmah i hrethiam ve kher lo ang. Phirte chu a pa in lak a tum a ni, ka dan a ngai. Tipah chuan ka bek lehlam lehlamah ka dawm vang vang a. Aw Pathian, he ka lunai min lak kian sak lul teh, reilo te chhung chauh pawh nai hian min kian san lul rawh se. Ka ti mawlh mawlh a, ka natna la kiang turin Pathian ka ngen ngawl ber tum a la ni hial ang. Kum khua min lak sak turin ka dil ngam lo, reilo te chhung chauh min lak kian sak turin ka dil chauh a ni. Awle, i duhna chuan ka hruai ang che. Mahse thawk la la, tlemin i awm dan kha lang mawi phawt rawh se. Samuela chuan a rawn ti a. Lan mawi leh mawi lo lam ka ngaihtuah lo. Ka luna chu tlem chuan zia se tih bak duh ka nei lo. Samuela chuan car chhungah chuan min thut tir a. Ka mit ka chhin vaih chuan ka luna vangin men leh thei loh ka hlau ber a. Chuvang chuan ka chhing ngam der lo va, mittui tla lo turin ka inthunun thei chuang bawk si lo. Eli dawhkan pawh dawh khan damdawi a awm a, mi lo lak mai teh a, ka ti a ka sawi zawh hma hmain Samuela chu dawr lam panin a kal nghal a. Na nei angin Eli hmaah ka awm ngai miah lo. Mahse tun tum zet zawng ka thup thei ta ngang lo a ni. Miss Hayes nang hi dam lo tak zet a ni, eng damdawi ngei sawi chu? A rawn tih chuan chhan mai tumin ka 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 ang ve tak nain Samuela a rawn thleng a, damdawi chu min eitir nghal mawlh mawlh a. Vitamin a ni lo em ni kha kha chu vitamin tih hlir in i sawi bawk sia. Eli chuan mak ti tak chuan a rawn ti a, tun ang hun ni lo hmun dangah sawi se zawng za zetin ka nui ngei ang. Mahse tunah chuan nuih luih ka tumna pawh ka hlawhchham chiang tak meuh a ni. A luna chang apiang a ei thin a nih hi. Vitamin tiin a lo sawi a ni maw? Luna benvawn a nei der tawh a nih hi naupang te in. Tipah chuan Samuela chu car ah chuan a rawn thu lut a. Engtin nge car khalh te ka lo tum theih zawk ka ti. Ka hma lam hlam khat pawh ka hmu thei hauh si lo. Eli naupang kha inchhung bak khawiah mah kal suh se aw. Keimah lo chu tumah kawngka i hawn sak tur a ni hek lo vang. Ka ti a chu chu ka sawi chhuak thei ve mai a. A bak kawng tluanin engmah ka sawi thei tawh lo. Samuela pawhin eng zawhna mah min zawt tawh hek lo. Nangmahin kal lo la ka duh. A rawn ti a tlem chuan ka zia ta deuh. Tunah chuan ka mit pawh ka chhing ngam tawh a. Ticos hmachhawn turin ka chak tawk ang em chu ka la hre chuang lo. Ani hmachhawn tur chuan rilru leh taksa thleng inpei a ngai tlat si a. Ka humhim tur hi ka fate an ni a, ka thei em em ang. Nu ka nih hi. Samuel, Andy leh Rose nu ka ni. Khawvelah hian hlauh ka nei hleinem. Thih chiah ka hlau a ni. Ka tia dawr thar an hawn nia ka pangpar khawina hmunah ngei chuan ka pen lut a. Zam hle tur ka nih vei nen ka zam hauh lo. Ka chak lo deuh tih mai a ni. Reception ah te course nei kho awmna ka zawt te te a. Meditan hmunpui ai chuan office chu te zawk mah se. Engkim a nih tur ang dik takin a awm vek a. Khawpui pawnah an factory a awm tih ka hria. Heta tang hian an hmunpui lamah an motor siam thar te chu an phur lut leh thin a ni. Mister Tikos ne khaw hmuh ka duh, ka ti nghal tawng a. Lut tlang pur pur loin hawihhawmna chhe te ka chhuah ve mai chauh a ni. Appointment i nei em? A buai lutuk a, a hmuh theih ka ring chiah lo. Kan hmunpui lamah zan in hian a kir leh dawn a. Reception duty chuan a lo ti a. Ka chhan lawk lo avangin min nuih sak a. I hming min lo hrilh la, dar engzatah nge in inhmuh dawn ka hrilh thei ang che. A hun hman dan turah hian ziak lawk i ni nge ni lo ka hriat theih nan. A rawn ti a hawihhawm takin min bia a. Hming ziahnaah ka awm lovang tih chang banga ka sawi chu ka inthiam lo leh hnuhnawh zawk a ni. Anih chuan i hmuh theih ka ring lo. Tipah chuan pawi tih hmel zetin min en a. Hlawhchham a haw ka tum reng reng lo tih erawh ani chuan a hre kher lo vang. Kal mai tura min hrilh hnuah pawh kal tum hauh lovin ka la thu nghet sauh sauh zawk a ni. Hmuh lawk ka ngai, thu pawimawh tak sawi dun tur kan nei a ni. Nina a lo kal tih sawi la lut turin min ti ang. Ka tih chuan a pu room lam chu biak a tum a. Beidawng tih hriat takin phone chu dah a. Pawi a tih thu min hrilh leh zung zung a. Tihbuai a duh lo a nih ka ring, a biak tlang theih miah lo. A rawn ti a, an pu chuan amah ang bawkin mihring dawh theihna nei loah min chhuah tawh a. Hnah tam tak tlansanin amah hmu turin ka kal a. Biak pawh biak theih loh chu ka ngaihdan a ni hauh lo. Miss tunah chuan inleng pawimawh tak a nei mek a, i lut ngawt thei lovang. Luh ṭal i tum chuan security ka ko dawn a nia. A rawn ti a, ka awm dan chu a hawihhawm loh thlak tih ka hria. Mahse ka nghak thei tawh ngang lo a ni. Ka damdawi min chhawk chhungin sawi fel vek ka duh tawh tak zet a ni. Ko rawh, ka lo chhuah hunah min thehchhuah tir dawn nia. Tipah chuan kawngkhar chu ka hawng rawp a, inchhungah ka lut nghal a ni tho thang a, room chhung chu ka luh rual rualin Ticos-a che tlatna hmun a ni tih ka hai lo chiang kher mai. Nina, phawk hraiin a lo ti a, biak pawh thei loa awmna chhan chu hei vang chiah hi maw ni a? Susan chu Ticos-a dawhkan hlai zet chungah chuan a lam hawi zawngin a lo thu a. Tikos chu rawn ding chhuak zawk pawh ni se a thutna hmun chu ka hmu hman reng. An inhnaih lutuk mah mah a ni. Susan chuan a hnung lama kut dahin rem lo zet hian min rawn melh a. A kawr fualin a khuh bak zawng. A mal var zet te chu zahpui aiin a chhuang a chhuang zawk emaw tih mai tur a ni. A awm dan chu ti dang lama a thutna lama let pawh tum chuang lo. Inleng dang nei an inrin loh em avangin an awm dan zahpui awm zet chu tuman an hmu pawn ring lo aniang. Mahse ka hmu tlat a, enge tih an lo tum mek chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thui ngam lo. Office dawhkan chu Ticos nen pawh khan kan lo hmang ve fo tawh a, tunah pawh lut lo ila chuan chu ngaihtuahna chu dah bo tumin ka lu ka thing nawk nawk a. Engtin pawh lo awm hmu mah ila ka awm dan a danglam tur a ni lo. Mahse ka danglam tho si. Ka chhungril hi na a ni. Nina eng nge rawn tih dawn a? Ticos a aw hriam zet chuan min ti harh zawk a. Ka awm lohna tur hmunah ka awm a ni tih ka inhrethiam ve chiah bawk. Mualpho taka tlan chhuah emaw chu ka tum miah lo. Inthunun ka tum mai chauh a ni. Rawn biak che ka tum a ni tih hrethiam mai ang chu. Ka tih lai chuan dawhkan chu rawn kal hual a. An awm dan tui hnai lo zet ka hmu vangin min dem hmel a put ang bawkin lawm lo hmel a pu bawk. Susan erawh a awm ngaia awmin min rawn melh kar a. Ticos-a chuan chhuata lehkha let phung chu a rawn chhar phei nghauh nghauh a. Ka hria lo, min rawn hrilh lawk thei a, chu lo ah i rawn kal kher a ngai hleinem. Hmu tur chauhin ka rawn kal dawn tho a. A rawn ti a engtin nge theih zawk. A bialnu nen duh tawk an khawsak tawh hnuin inthiam lohna nei hauh loin min rawn pan ang maw? In lak loh em atin ni, phone theih miah loin in awm si a. I PA pawh khan rawn hrilh che tum a, in lo lak loh em atin ni? Ka tih chuan a hnar a phit dat dat a. Min khawih pha chiah loin a ding a, a kut a kuang kuah leh than tawh. Bung takin heta ka kal chhan chu min zawt nawn leh sup a. Inleng i neih lai chuan sawi chhuah ka duh lo, i chhuah tir theih chuan ka lawm ngawt ang. Ka tih chuan Susan chuan no zetin Ticos-a chu melh a. An thil tih lai tawp san ngai ta chu a ui hle ti lang reng. Puak keh lo turin ka insum hram hram a ni. A awm emaw awm lo emaw i lo kal chhan chu sawi mai teh nina. A rawn ti a, a aw chu ngaihno beihna reng reng a nei tawh lo. A chang hriam hruih tawh zawk. Tikaw sakawr var thianghlim zet chu a kilhna a inhawng deuh huau a. Hmeichhe hmui hnawih sen hlar chu hmuh loh pawh tum ila ka hmu vek tawh tho. Awle, in tih tur chu ti zo phawt ula ka lo nghak dawn nia. Ka hmanhmawh fahran hleinem. Ti pah chuan sofa lam chu ka pan a. Khur chhe mai lo turin ka inthunun nain ka duh aia hmain ka thu hnawk a. Tikosa chu kei hian ka hua emaw ka lo ti mai mai a ni. Ka luhlulna avangin ka hmangaihna kha ka lo thup mai chauh a. Tunah zet zawng tun hma aia nasain ka hmangaih a ni. Tawrh harsa ka ti tak zet bawk. Nina, hmanhmawh hle niin i lang si a. Susan awm leh awm lo hian awmzia nei miah lo, sawi mai rawh. Ti pah chuan ka ep chiah a rawn ding a. Susan nen an awm dan vel chu engah mah ngai lo ang hma ka lan chu ka tum ve chang chang a. Mahni inhremna erawh van ni chiang em. Susan pawh hreh hmel zetin dawhkan chung atangin a chhuk a. Huat hmel ngawih ngawih leh mahni indah sang hlarin min en a. Chhuata lehkha tla darh nuai te chu ka hmuh loh hlau ni awm fe hian ngeiawm lutukin a chhar khawm vel a nih chu. Susan, lo va chhuak rawh. Nina nen hian sawi tur kan nei a ni. A tawp a tawpah zawng Susan chu chhuak turin a ti ve nain ka lawm chuang hlek lo. Kal ka tum mek a nih hi duh tak. Sul hnu pawr tak hnuchhiah ka duh lo. A tih lai mek chuan Kha kha chu midangin an rawn ti mai ang, i kal thei tawh ang. Tikosa chuan a lo ti a, Susan chu en hauh lo a, keimah zawk min vin chiam hi ang mah mah zawk. Hmanhmawh taka i rawn kal chhan chu sawi ta che. Susan a chhuak fel chiah tihah chuan bung zetin a rawn ti chhuak a. Thutnaah chuan thuin a sana en leh zauh a, a nur nghal nung bawk. Ka fate pho chhuai tum tih hi dik em? Ka tih chuan a mit kau chuar tapin a kawr ban kilh chu phelh a, ka thusawi chu hria ang pawhin a lang lo. Hre mahse engah mah ngai hauh lo ang tih hriat lutukin a kawr ban chu kiu thlengin a thlep chho a. I hriat dan chu eng pawh ni se dik e. A rawn tih chuan rap thlak ka ti ni. Engtin nge theih zawk? A ngam pawh ngam hi ka ti reng reng. Fa nei tih mahni lawkah hre chauh a, a pa a nih angin a hmu engkim. Kan ina rawn kal thlengin ka phal a, a ti lutuk mah mah tawh ni. Ka fate hi nunna nei an nih hi Tikos, khawi emaw lai a lei emaw, i car thar siam chhuah ang lek a pho chhuah mai mai tur an ni lo ve, ka fate an nih hi mawle. Ka ti a ka khur ngawt ngawt a, heng mite hian tinge mihring hlutna hi an hriatthiam ve hauh loh le? I lei kha veng fimkhur rawh nina, engti kawngin nge ka fate chu ka pho chhuah dawn a i lo ngaih reng reng a? Helai hmun thleng thleng a rawn kal nan chuan chhuan lam a tling hauh lo mai. A rawn ti a ho mai mai ah min ngaihsak a nih chu. I chenna hmunah ka fate chu hruai ila tum fan bawk. Tikos, i awm ve a ni tin hriat hma a an nun dan kha thlak danglam tum hlek chung che. Ka fate hi engti kawng mahin ka tih lai mek chuan Nina a tawk viau a ni. Ka fate hi ka chenna chuan ka hruai ang tih ka sawi tawh kha. I duh leh duh lo lam ka sawi lo. Pa ka nei tih hi ka puang chhuak dawn a, chu chu i duhthusam a nih ka ring bawk. A rawn ti chang fak a. Duhthusam maw? Hahdam taka ka awm lai i lo lan hma kha ka duhthusam chu ni. A bak duhthusam ka nei ngai lo ve. Tikos ka ring leh hman che a, mahse ka mit hmuh lai ngeiin ka tan a tha hauh lo chu i ti leh reng si a. Rilru na tak chuan ka lo ti a. Nang hian min ring a maw? A van lawmawm ve. A rawn ti a ka rin leh rin loh lama pawisak hmel hauh lo. Min tina rawih rawih in ka hria. Teh reng mai. Ka fate hi tina duh lo ang tih ka ring a. An pa i nihna chu thinlung takin i pawmah ka ngai bawk. Mahse ka lo ring sual hle che lo ni. Naupang ho chu ka hnen atanga lak hran dan ngawt i lo zawng zawk si a. Ka ti a Tikosa hi ka hriat chian tawh em avangin ka lungngai tak zet. A thil tum a thulh mai mai lo tih ka hria a ni. fate hi nang ang bawkin nina ka ngaihtuah a ni, a rawn ti a, chu chu ring tur leh awi turin min beisei hauh lo vang. Ka fate ngaihtuah ve ni se zawng. Ka lak atangin lak hran a tum hauh lo vang, Susan enkawl tur leh nghalin. Tun atang chuan lo ngaihtuah tawh suh, kha Susan nena in fa chauh ngaihtuah tawng che. Hmeichhe nau pai lai chu duat an ngai a nia. Kei leh ka fate hi min awm tir mai mai tawh rawh tih hrilh tur che a lo kal ka ni. Ka tih lai chuan ka mitah mittui a rawn tling leh pam tawh a. Chu zawng lo ngaihtuah buai duh suh. Ka fate ngaihtuah chu ka tan a thiang a ni. Ka tih tur ang ka ti mai a ni. Ka fate hian pan mamawh a, an pa an bul hnaiah ka awm reng a ni. Chiang faka tih chuan an nu pawh ka awm reng tih rang zetin ka ti chhuak hraih a. Chu chiah chu ni ka sawi duh chu. Ka inah ka fate chu ka hruai ngei ang. Eva pawh rawn thleng tep tawh a. Naupang enkawl chu Eva hian a thiam lutuk tlat a ni. Min enkawl sei lian tu nia. Ka fate pawh a kutah ngaihtha takin ka dah thei ang. A tih lai mek chuan Susan chu rawn lut a. Ka bag ka theihnghilh niin ka hria. A rawn ti lut a. He nu ka hmuh ngat phei hi chuan ka inthunun thei thin lo. Min elsen thinna zawng zawng kha ka tuar thei tawh ngang lo a ni. A dang pawi theihnghilh teuhin ka ring. In naute chungchang kan sawi tawh dawn a, i duh chuan lo awm ve tawh rawh. Ti pah chuan thutna ka kawh hmuh nghal a. Awm ve turin ka duh miah lo. He nu nena hmuh dun fo pawh hi ka duh hek lo. Nina i kal thui mah mah, tu pum chhunga naute awm ngei sawi a? Tikosa chuan a rawn ti a. Ka fate chungchang sawi tur pawhin Susan hian dikna a nei lo. Kan fate ve ve kan enkawl ang, ni lawm ni Susan? Ti pah chuan Susan chu ka va melh zauh a. In sawi awmzia hi ka hre miah lo Tikos. A rawn ti a lem chang thiam chung chuang chu van ni em. Susan i fa chauh kha ngaihtuah rawh. Kei pawhin enkawl tur fa ka nei. A pa tel ve kher ka tum lo, chu chu hria ula ka duh. Ka lo ti leh ngat a. Nina i kal thui mah mah. Tikosan a rawn tih leh chuan kal turin ka ding a. Ka kiu a rawn manin min thing nawk nawk a. Ka damdawi ei chuan min chhawk rei lo kher leh nghal. Eva chu i haw tir leh mai dawn nia Tikos, min lo biak bawk la. Ka ti leh ngat a. Nina, nangmah hian a ni lawm ni, thu ruk reng duh lo chu. I duh ang chiin ka puang chhuak dawn a, chu chu i duh leh ta si lo a. Tikosa chuan a rawn ti leh a. Ka fate hi i car siam chhuah thar anga pho chhuah mai mai chin ni lo. I duh leh Susan nena in fa lo piang chhuak tur chu i pho chhuak dawn nia. Ka lo ti ve leh ngat a. Kha thu ka sawi fiah rawh Nina. Hrethiam lo fe chuan a rawn ti leh a. Susan hian a sawi fiah thiam ber ang. Ka lo ti a kal chu ka duh tawh tak zet a ni. He room hian ka lu tin a zual tlat a. A vawh lutuk vang pawh ni mai thei. Ka mit a vai leh vek tawh bawk. Chu mai a ni lo. Ka tawng te ngei pawh chu hla tak ang mai hian ka hre zawk a ni. Haes khan ka la duh nih kha kal tir rawh. Samuela chuan a rawn ti a, a hun taka a rawn lang a ni. Thlawk bo rawh! Tikosa chuan a lo ti that a. Haes tel lo chuan ka thlawk thei nang. Samuela chuan a lo ti leh a. Tikosa chuan Samuela chu pan hnaiin a awmah thamin banga nawr bet a. Tikos! tiin ka lo au tuar a. Ninai khawiah mai hruai tawp lovang, a la ti chur chur leh nghal. Tikos, duh tawk teh u. In naute thar tur chungchang hi Susan nen sawi zawk teh u. Tipah chuan kawngkhar inhawngah chuan ka chhuak a. Ka mualpho hmain ka inthiar fihlim a ngai tih ka hria a ni. Pawn boruak chuan tlem chuan ka thawk ka ti nuam deuh nain ka lu lamah harsatna ka neih miau avangin ka khawhmu tawi tuk a. Engkim mai chu kal zut zut ni mai hian ka hre zawk. Tikosa PA dawhkan chu ka pawh phei rawk rawk a. Tui neih chuan min lo pe thei ang em? Tipah chuan ka bag chu ka zen rawk rawk a. Ka damdawi ka dap fuh mai lo leh nghal. Tihnat awlsam zet tur leh der dep tak anga lan loh hram ka duh nen. He ka luna phiangsen vang hian ka buai leh thin chu ka haw tak zet a ni. Awle ka ti zawng kha tun tum atana an next story chapter 11 kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta. Ngaithlatute zingah kan channel la subscribe lo kan awm anih chuan Khawngaih min subscribe ve turin kan han sawm duh cheu a, tin like leh comment kha engmaw zawk zawk kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia.